Pathian pawlin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Isaia bung 28 chang 60 lo chhiar ang. Chuvang chuan Lalpa Pathian chuan heti hian a sawi, Ngai teh lung, lung fiah hnu, a kila lung hlu tak phum nghet tak chu Zion-ah chuan lungphum atan ka rem hi a ringtu chu a hmanhmawh lo vang. Galatia rama mite hnena lehkha pawthawn Galatia rama mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bungruk chang riat atanga chang sawm lo ngaithla leh ang. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa a mi chhiatna a seng anga, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarau a mi chatuna nunna a seng dawn a ni. Tichuan, thil tha tih i nung suh ang u. Kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a. Chutichuan, hun remchang kan nei ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u. Rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Jakoba, Jakoba lehkhathawn bung khat chang 21 i lo ngaithla leh ang. Chuvangin bawlhhlawh zawng zawng leh sual khat liam chu dah bo ula, thutuh In thlarau chhan dam thei chu thu hnuai rawlh takin pawm rawh u. Thu tuh in thlarau chhan dam thei chu thu hnuai rawlh takin pawm rawh u. Pakhat chiah kan chhiar leh ang e. Thuhriltu bung 11 chang li thli pawisatuin chi a tuh lawng, chhum en thlatuin a seng hek lovang. A thu Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah kan sermon te min hlansak turin Pu a ka pe mawi a i lo sawm ang. Sermon te kan ngaihtuah ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, e kohhran te mi ti zawk mai. Vawiin ni thianghlimah min huaihkhawm leh avangin hmasain nei lo thu kan hmu a che. Zawlei sai bu 50 bangah chuan ruah leh vur te khi van atang in sur thin a, leiah hian in an awm hian chaw tir bawk a, chutiang chuan ka thu chu thil ti ni loin ka hnenah tir lo panga thil ti tur a ka thuah chuan ti zo ang a ti bawk ang intiangin Lalpa tukinah Asia ho kal tangin i thu kan ngaihthlak tur te, thil tih i nei lova i hnenah kir dawn lo vangin lawm thu kan hrilh che a ni. Hebrai mui chuan khual lo siangin i thunung thil ti thei an daihfiam tawn i rum a, a hriam a tawn thin thunungah khan Lalpa ngaithlatu zawng zawng ina a awm che. Asia hlawh nangman chuan tha leh la. A rawngbawlna mal i sawm fo tawh thin a, Vawinia pawh hian a thar i sawm leh lo mai lo thu kan hrilh a che. Sermon leh a ngaithlatu zawng zawng thar a rawn inawmpui a, Lalpa, kan ngaihtuahna nangmah min ngaihsak turin i khawngaih lutuk kan Lalpa Isua hmingin kan rawn hlan e. Le vawiina kan thupui tur atana Pathian hnena ka dil min chhanna nia ka hriat chu. I chhungkaw tan tuh ve rawh tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. A thupui atang hian kan rilruah enge lo awm ang aw tih ka ngaihtuah a, I chhungkaw tan tuh ve rawh tih chu enge ni kan tih chuan, Pathian thu a nia pakhatna atan chuan. Tin, Kristian te leh Kohhran mite tih dan chu chu tuh tur a ni bawk a ni. Hei vawinia ka sawi tum hi Nigerian Pastor thenkhat leh Speaker thenkhat ten Seed of faith, rinna thlai chi an tih ang kha a ni lo va, sum leh ral thei thil ni lo, ral ve lo tur chiak ngei ngei tur zawk a chu Pathian thuin tuh turin min ti a, chu zawk chu vawinia sawi ka tum a ni. Sum kha Pathianin a mamawh lo lam ni lovin a rawngbâwl nan. Amaherawh chu Bible-a tuh tur dik tak min kawhhmuh chu sum ni lovin Pathian thu, Pathian duh dan midangte a tuh a sawi a ni. Chu chu Bible-a kan hmuh hnem ber a ni tih kha rilruah han awm hmasa sela tha awm e. Kan sawi zau lawk ang a. Tunlai khawvelah tin sap ram lamah te pawh a ni tho va, khang khung African ho zingah pawh a ni tho va, tin Mizoramah pawh kan uar ta deuh deuh a, Pathian a tira bel lem lo. A tawpah fate a tih ngaihna hre si lova mang anga rawngbawltute hnena sum leh pai pe a min lo tawngtai sak rawh aw tia duh tawk a ngaihthla a, sum leh pai a chatuan nunna lei tum ang mai a tih kha kan Zoram khawvelah pawh hian a awm nual mai a. Speaker te kan ni a. A suma te chu tuman kan duh lo a ni hauh lo va, amaherawhchu khatiang ang kha miin ka ngaihtuahna thui em em mai chu miin chanchin tha hi a duh tak tak si loh chuan heng hi inbum nasa hliah maiah a chang thei a ni tih hi tukinah kan sawi hmasak duh chu a ni a. Sum leh pai kha a tha lo ve, mi an rinna kha ka hnawh hlawm tawp a ni lo. Amaherawhchu chutiang ang duh tawk a, hei aikal kan remti lo angin sorkar lamah pawh rawngbawlna leh Pathian thuah pawh hian sum leh pai hmanga Pathian tih lungawi tuma mahni Taksa hlan chuang si lova hetiang anga tih hi thil fuh lo, a tawp a mang anna leh zawhna siamtu maiah a chang thei a ni. Chuvang chuan tukina ka sawi tum taka pawh hi i chhungkaw tan tuh ve rawh tih chu ni Pathian thu leh ringtute nun dan tur a tih hi tuh tur a ni. Engvang nge kan tih chuan a tawngkam reng atangin duh a nih chuan rawn ṭiak hun leh ṭo hun a nei dawn a ni. Tin, duh a nih chuan a par nghal lo, a rah nghal lo tih a chiang khawp mai a. Thil kan tuh reng reng chu kan phum bo phawt a, a lang lo phawt a ni. Chu chu kan ngaihtuahna a lo awm sela. A lang lo lama la lang thei rih lo a nih avangin thil kan tuh reng reng chuan kan tuh hun eng emaw chen hnuah chauh a rawn rah thin a ni. Chuvang chuan Pathian thu pawh hi mi kan sawi avanga Chhungkua rawn tha nghal, rawn danglam nghal tura kan beisei chuan engtikah mah chi kan tuh thei dawn lo a ni tih kha kan ngaihtuahna lo awm hmasa sela. Chuvang chuan tukinah hian Pathian thuinah. min kawhmawh chu ringtute hi mite va ti alh hluai turin min ti hran lo va, thil tlo leh nghet, tiak leh la rah ngei ngei tur chi tuh turin min ti zawk a ni. Hei chi tuh hi Pathian thuah hian thil pawimawh tak mai a ni a. Ringtu nunah pawh chi kan tuh reng reng chuan kan tuh hun lai chuan thli a lo tleh a, thli hnuaiah pawh a lo la tiak tur kan beisei avangin thli vai kian kan tum lo va, thli hnuaiah pawh chi kan tuh thin. Tin, chhum chhah tak pawh lo thleng mah sela lo nei mite thlai chi thlaktute chuan A lo rah leh tur thlir chungin chhum chhah tak hnuaiah pawh thlai an tuh a, buh chi an tuh thin a ni tih chiang takin kan hmu a ni. Chuvang chuan tukinah hian unaute u, kan sawi duh pawimawh tak maia chu Kristian kan ni a, camping-ah kan lut a, kan piang thar a, Pathian kan fak a fak tur kan ni, lam tur kan ni. Amaherawh chu kan tih tur ber chu chi tuh turin min ti a ni. Chi chu eng nge kan tih chuan tuna ka sawi ang khan seed tinge kan tih ang aw chi ah chuan chi tuh pawimawhna chu chi ah hian eng nge awm ti ta ila, chi ah reng reng chuan a kung tur, a chang tur, a hnah tur, a rah tur a awm a ni. Chu chu engkim hi a awm kim vek a. Chuvang chuan Paula'n Galatia ho hnenah chuan Galatia rama mite hnenah thu tuh in thlarau chhandam thei a ti a ni. Mi kha a va ti harh huaiin va tih danglam vak tum turin min ti lo va, an thlarau la chhandam thei tur Pathian thu zawka kha Bible hian tuh turin min ti a. Chuvang chuan vawinia pawh hian kan chhungkuaah u leh nava Kan tih tura chu anmahni danglamna hmuh tum nghal zung zung ni lovin, nakina lo la cho leh tur chi kan tuh a ni tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Hei tian han sawi lawk ta ila, mi tam tak chu chi tuh lam ai hian A rah lawh hmasak hi kan tum a, hei hian Mizote hi a bik takin min ti that chhia a, min ti beidawng a ni. Tin, kan tawngtai satliah lo va, kan inkhawm satliah lo va, chi kan duh a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle kan hria a. Ti hian sawi ta ila, hei huan thlai kan chin pawh hian a long term lampanga hi kan nghak lel a, kan peih vak lo a ni. Kawng zamuang te, kan hmun te pawh in kawr thah te rawngbawlin ka zu kal ve tawh a, kan hmun upa nena kan titi-na chuan Kovara hi a hlawk, a thar hunah a hlawk tih hi an rawn hria a, Aizawl pa hovin a ti. Sum tam takin ram an rawn lei ve vak vak mai a, tichuan a enkawl chhunga kha a rei si a, an peih leh si lo va, chuvang chuan hlawhtling mang lo hian an awm an awm mai a, a hlawhtlinna lam Thira tel hmasak kum chuan kuhva huan nei hi thil tih chi loh tak a ni, a ti a ni. Hemi ah nangni chu in nuam sawm kuhva rah chutiang khatiang chuan ah in hlawk si a min ti a, tia khu kuhva rah khu an a rawn rah tak tak pawh chuan an buai ve tawh lo hrim hrim a, khu a lum si a, kawr an phelh a. Lungi vai pawn fen ti tawh mai ang, an fengah thu chungin pawisa vai ho in an rawn kawk a, hei chu chuti zat Hei hi chuti zat nuai sawmhnihin ka ngam, nuai sawmthumin ka ngam an ti a. Anni chuan lungi nen thu chungin kawr phelh chungin khawlum karah pawisa an lo la lut heuh heuh mai a ni. Umm. Kan ram Kristian te hi rinna a mi hlawhtling sawisel ching kan ni a. Engtin nge kan ke kan pen ve tih kan ngaihtuah lo tlangpui a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian rinna a chi tuh turin Pathian thuin min ti a, chi tuh a nih chuan a tuh chhung a rei a ni. Tunah hian kan fate, kan thlahte lo kal leh zel turah hian pawisa nge ka tuh a? Maw sum nge ka tuah a? Khawvel ropuina nge a nu ka pa a pa hian ka tuah a? Nakina amah a rawn rah leh tur Pathian thu hi ka tuh zawk tih kan ngaihtuah a pawimawh hle a ni. Mi tam tak chuan hei Bible in min kawhhmuh a Galatia khan Mi in a tuh chu a seng leh dawn, tisa lama mi tuh tu chuan hei Mizo tawngah hian theh tu tiin a inziak a, amaherawh chu tuh leh theh kha inang vek a, sap tawng lamah chuan tuh kha a ni deuh kher a. Simple taka Pathian biak te, simple taka inkhawm te, simple taka chhung inkhawm neih te, rau he hu anga lang lem lo, simple taka chhingchhita tawngtai mai te, nep ti a, rau deuh leh maksak deuh kher a chhungte bula chet tum rikngawt hi Kan faten an rawn hriatthiam ve rih loh avangin a tha ber chuang lo tih sawi kan duh a ni. A awmzia chu tihian an sawi ta ila, nunna lal chhungkua a mi pakhat leh ka pa a inkawmnaah chuan van chang rila van chang kuai tia a keini chu pa ah kan awm tawh a, Bible chhiat pawh i ngai tawh lo ti hian en lovin kan sawi thei a, kan sawi zawng zawng mai a. Tin, Bible pawh i kan mamawh tawh lo kan ti a, tin, inkhawm pawh a ngai tawh lo, ringtu kan nia, pa ah kan awm tawh a kan ti a, mahse kan fate an lo thang lian a. An lo lian zel, an lo puitling a, tichuan hei ruihhlovah te an lo tlan lut ta a, tihngaihna kan hre tawh lova kan mang ang a ni, a lo ti a ni awm a, ka pa hian min hrilh chhawng leh a, chulaia kan sawi duh a chu vawiin hian unaute u, kei chu ka fate ah hian Duh leh rawn ṭiak tura ka duh ber ka tu a ni. Maw? Mi tam tak chuan an duh ber chu hausa se tih hi an duh a, an tu a. Mahse, mi hausa mang ang Pathian hre lo. Kan ramah hian an rawn chhuak ta zeuh zeuh mai a, kan ngaihtuahna a lo awm se pawimawh hle a ni. Rawn chiak leh tura kan duh ber kha kan tuah tur a ni a, chuvang chuan ka duh ber chu an thlarau chhan tam thei tur Pathian thu thil tih theihna tuh hi a ni a, chuvang chuan Pathian nena inpawl a, a Pa nen hian kan inbe thin a ni tih hi ka faten an hriat phawt chuan chu ngei chu anmahni a la rawn chiak leh dawn. Pathian fakin awm rawh se. Kan duh tur rawn chiak leh tur taka kan duh a hi kan tuh tur a ni. Rausan rikngawt tur a ni lo tih te kha kan sawi lang duh a. Tin, Nu leh pa tam tak chu Pathian an be hman lo va, thil hi in ngaihtuah chiang lo ti te hian ka hre ve a. Aaa thenkhat hi chu hei thlarau lama Lalpa kan auhna tura Lalpa remruat ringtu thlarauin a min hruaina a awm a. Pathian nena thlarau a inzawm tak tak pawh ni ve lovin Pathian remruat inti ve ringawt zel pawh hi a ni vek lo. An ti pawp pawp ang a, tihian han sawi lang ta ila, Rom bungriat chang 28 ah khan Pathian hmangaihtu a ti phawt ta a ni. Pathian nena relationship nei a sawi a ni tah hian. Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkimah a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Pathian nena in connect na tak tak, relationship inlaichinna tak tak kan neih hian Pathian hriatpui lovin kan chungah engmah a thleng lo. Amaherawh chu ngaihsak si lova sum leh pai kan thuh a, Pathian chibai buk pawh tuh lova kan awm chuan a rawn tiak leh tur chu a chhe viau dawn a ni tih Pathian thuin min khawhmuh a ni. Chuvang chuan tukinah enge rawn tiak leh se tih kan duh ber. Nizanah khan kan te ber hi a sumdawng a, thuamnawi a ha brand thei khawp mai a, hei pheikhawk te pawh smart shoe te pawh Prada a chah a, A chang leh singthum singhnih man te a bun thin a, keimah pawh hian i ti lutuk a ni hi ka ti zauh zauh a, hmanzan chu a lo inhmu chhuak a, ka fapa hnenah hian tuh duh ka nei a, tun atang chuan thuamhnaw brand hi hak ka tum tawh lo a ti a ni, a chhan chu ka fapa in A man to a rawn beisei dawn tlat mai a, chuvang chuan thuamhnaw man to hi ka lei tawh dawn lo. Vishal-a mite bazar-a an khai mai mai te ka ha tawh dawn a lo ti a ni zan chu ka lawm khawp mai a. Tiak leh tur hi kan dawn thui a ngai a ni. Chi kan tuh a ngei hi a rawn tiak leh dawn a. Tisa lama mi thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama mi tuhtu chuan thlarau lama mi nunna a seng dawn. Pathian vakin awm rawh se. Kan tuh ngei a hi kan seng leh tur a ni. Tikha. Chhungkua kha kha kan ngaihtuahna lo awm se a pawimawh hle a ni. Chhung inkhawmah hian heti hian i ti ang u ka ti ngai lo va, mawl in ti viau mai thei a, ho in ti viau mai thei a, heti hian ka ti ngei ngei a. Ka chhungte chuan heti hian ka tih tawh chuan heti a tih tur an lo ngai tawh a. Pa in ti mai mai ang aw kan tih chuan ti mai mai tur an ngai leh mai a, an ti mai mai a kan fate ah hian enge kan tuh dawn? Thenkhat chuan nun thuhruk te chu tumah an hmu thei tak tak hleinem, nu te sarep thuhruk mah hmu harin kan nun thuhruk an hmu lem te, nun thuhruk te chu hmu nang. Kan nun thuhruk kan taksa lo lang hian chu nun thuhruk nei tur chu a ti tui hal ve dawn alawm. Khita pa kuta kan nun thuhruk khan a ti tui hal ngawt lo va, chu nun thuhruk kan lei taksa ngeia lo lang chhuak khan nun thuhruk nei hi a ti chak ve dawn a ni. E. A rau lovin tiam a se a rei a rau zia hi lang chiang lutuk a, a rei tulh tulh. He che tuh hi a pawimawh em em mai a, ka nupui ah hian Pathian thu bak hi ka tuh lo tih ila a tha awm e. Kan inneih hlim chuan Min lo hrethiam sela, amah pawh a chiang vek a. KTP ah pawh, KTP nula ah pawh a hotu nu a ni. In hrethiam mai ang. A hotu nu chin hi chu danglam tak an ni. An nu hi nungchang tha lawmman te pawh lo dawng a nia. A nungchang tha hi a tha khawp mai a, han zai han lam pawh hian a ding char char mai. Tihian a en char char mai. Lam rawh, lam rawh tih hi. Ka nawr lo reng reng a. Tichuan, Pathian thatna te en pawisa kan han neih ve pawh Lalpa hi a tha tiraw, ka rawh lawm thu sawi ang kan han ti a. Dawr a inhralh ve ni te hian mi rawn hua sap a, a maw a chang leh God is good a rawn ti a, Pathian hi a tha a ni, Lalpa a tha a ni a ti a. Lalpa tha a ni tih kha kan tuh a, a that zia kha chiang chu a hunah Lalpa fakin a rawn lam ve mai. Kha kha chi kan tuah piang hi kan lo seng a ni hi tih hi ka ngaihtuahna a awm a. Chuvang chuan unau deuh tunah pawh hian hei ah ka sawi tur ber ka fapa ber tunlai chu mut ka kham lo lutuk a tia a mu tui em em mai a hei hmanzanah. A u a u hei a cousin u a thi a, a ruang chungah a u Bawbawi hi a lam a, Lalpa faka Hallelujah a ti a, a fak a, ka nau kan te ber a lo Hallelujah bawk a, chu thuamhnaw brand ka ha tawh dawn lo ti tu pa chu a lo Hallelujah bawk a, tichuan ka fapa hi a bei nasa mai a, i va bei nasa ve ka ti a. Aw Bawbuia ka pui a, a ti a. Ka fak tho alawm, Aw Bawbuia ka pui a, a ti a. Tiang deuh chuan tuna kan sawi lan duh a chu, hmanzan kan han thi te kha, aw, in ropui takah chuan kan awm lo, chhungkaw dang hi sum leh paiah chuan tluk lo hle mah ila, Kan vote bik lo em? Naupang te te ruang chungah Hallelujah kan pek. Lalpa fakin awm rawh se. Aw kha kha vawinia hian engtin nge tu tura min tih chi hi kan ngaihtuah a, an ruih lai te kan ti thei ang aw, ruih lo an tih lai te khan engtin nge tih kha kan chhiar lawk ang e. Psalm 126 changna ah mittui tla chunga tuhtu chuan hlim takin a at ang a ti a ni. Keini chu chi tuh dawn chuan mittui tla chunga tuh ngei a tha a ni. Midang khan engmah la ngaihsak lo mahse, nu-i pa an ngaihsak lo mahse, mittui tla chunga nu-in a chi a tuah a tawp a, an pasal te lo piang thar tai ka hre cheu tawh a ni. Unaute u mittui tlak hmain in beidawng zel a, chuvang chuan chhung inkhawm chi te, Pathian chibai buk chi te, Pathian biakina kal chi te, tuarna karah pawh amah fakna chi te hi lo duh zel rawh. Mittui tla chunga tuhtu chuan hlim takin a ah tang a thian. Le hei, Pathian thuin min kawm a, chuvang chuan hlim takin a tang mittui tla chunga tuk a ngai. Ka naute kan ti ve khang lang ila, kan Deputy Speaker hi pakhat hi rawng a pian thar hlim chuan a nu leh a pa in zuan la zuar a ni. Example, for example, maw midang te challenge atan kan sawi lawk ang a, chu chu zuan la zuar a ni. Marawh chu hian mittui tla chungin chi an tuh chu a hran pa va tuh teh vak ngai lo, hrilh hrep pawh an ngai chuang lo. Pathianin a ti tur a min tih kan tih mai hian midangin a an tih lah lo avanga thulh ngawt lova an tih loh pawh a ti. Kan inneih hlim hian ka nupui hi tisa lamah chuan kei aia fel daih a entawn tlak a ni. Engkimah management thiam lutuk a ni bawk a, ih engkimah hian kei aia sang MA Sociology a ni bawk a, kei aia lehkha a thiam bawk a, engkimah ka nu chu a pui a ni. Mar chu a inneih hlim a, mi tluk ve loh ve na chu mut dawn chawngchai te hian a muhi khan a ri lovin a bei mai. Kei chu mut dawn chawngchai hian a ri thlapin Pathianin min hruai tawhna zawng zawng a lawm thu sawina kan nei a, a ri ngat hian ka chawngchai, a ri lo hian ka chawngchai ngai lo. A ri lova chawngchai khan ka mu thei, Pathian pawn min veng tho vang. Mahse unaute aw, vawinia hian Pathian tih tak taka kan biakna hi vawinia hian Kan duh phawt chuan tih tak takin kan nupui fanau ten Lalpa an be ve ang. Pathian vakin awm rawh se. Pa ber a chak a, nu ber cheng hneng let tak. Aw naute u, ka tuarna hi in hria em? Ka haw a, min lo hrethiam lawk ula. Kan nu a lo ang a lo thin rem a, kan nu hian chutiang khatiang chuan min ti a. Aw naute u, tia nupui te phur rit a, ngaih hi a tha lo. Ka nupui hi ka phur rit ni lovin ka rawngbawlna a min chawi awm a min tisak turin enge ka tuh tih hi ngaihtuah ngai a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chi tuh hi e a tiak lo dawn lo reng reng tawp a ni. Chi kan tuh chu chi ah chuan lo en lo e. Tunah sum leh pai leh Pathian ngaihsak lova, chawngin thawm pawh ngaihsak lova, Pathian biak pawh ngaihsak lova, ui ei a chawi mai mai a, sum leh pai nei rilru hah lo, a lak luhna tura buai lo te hi ka lawmpui mahse ka awt hran lo. Kei chuan vawiin lehah hian sum leh pai a ral pawh ral ve tawh lo tur Pathian thu ka tu a ni. Lalpa fak ram rawh se. Chaw saw vawiin lehah hian tuna chang campers te i hria ang u. In mittui a tlak tam tak tak hunah he chi hi a la rawn to dawn. Mittui tla chunga tuah ngai a ni tih Bible in min kawh hmuh alawm le. Tawngpawng Kristianna hi tawngpawng zalen a ni lova, zalenna dik a zalen a ni a. Piantharna hi chutiang chu a ni. Le, Bible-in chi hrang hrangin min kawhhmuh a, chuvang chuan chumi tuh tur chuan tuh theih loh hun chhungkaw boruak thi mup mup te pawh a awm ang. Mahse, chi kan tuh tlat chuan a rawn la chiak leh dawn a, thuhriltu bung 11 changleiah thli phawisa tuin a tuh lo vang a, chhum en thla tuin a seng hek lo vang a ti a. Miin chi a tuh dawn a, e saw thli a rawn tleh dawn em mai, thli hrawk ngak phawt ila a tleh zawhah ka tuh ang ti sela. Tuh tak tak hun a nei dawn lo. Chi tuh tur chuan thli pawisa lova a tih tur a ti a ngai a ni. Aw, kan kim lo em mai tun chun tum chu thul phawt mai ang chhung inkhawm. Chhung inkhawm tun chum chu kan tam kim lo em mai a, i thul phawt mai ang tih chuan i ti lo i ti lo mai dawn a, thli hlauhawm lo tih hi pawisa suh. Tuh rawh a tiak ang. Pathian vakin a rawh se. Chung inkhawm kan hmang satliah a ni lo, chi kan tuh tih hriat tur. Eng chi maw? Lei leh van siamna, universe siamna, galaxy siamna, planet zawng zawng siamna, thu in lo awm rawh se a ti a, chu thu a ngei chu i chhungkua i tuh a ni. Hallelujah Pathian fakin awm rawh se. Ka rin ai in hallelujah lo. Ka sawi ropui lova ka sawi a hi ropui a ni. Ka sawi ropui thiam lo khawp mai a mahse ka sawi a hi a lian a ni. Maw chu chu vawinia hian kan duh mek a ni. Hmanzahna ka fate hnenah hian, Ni e, kan la tha lai ve alawm. Maw, kan la tha lai ve alawm. A insawi theihna te pawh ang ang a, hei team ah te pawh hian a ni lo. Anni te hi chuanin mi nula an la zawng a. Keini chin hi chu a zawnin min zawng tawh e maw kha tiang kha nia chuvang chuan mahse maw heng zawng zawng hi ka chi tuh mek avang hian Paula'n kei Paula Krista Isua mi tang Jentail te avanga mi tang a ti. Pa te u, in fa te avang hian. Krista ah hian lo tang ve teh u. Lalpa vang rawh se. Pathian duhzawng tihna ah hian lo tang ula, thil dangin min pawh dawn pawhin Ye khawvel hi kan chak ve lo a ni lo, mi tiang hi kan ti thiam lo a ni lo. Mahse, he chi duh tur hian chatuan a tiak tur, chatuan nunna thleng a lo tiak ve tur kan duh avang hian Pathianah Krista kan tang ta zawk a ni. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan tukinah hian he Pathian thu lo tiak leh tur tuh hian ka rawh u. I chhung inkhawm kan nei satli a ni lo. Ei an eizawnna tur zawng zawng nen chi a awm a ni aw. An future zawng zawng hi kha Pathian thu a khan a awm. Pathian thu a khan hetah an future, Pathian thu a khan hetah malsawmna a ni lo. Pathian chi ah khan engkim a awm. Chi ah a chang tur, a kawng tur, a lah tur, a hna tur a awm ang khan Pathian thu ah hian kan fate hmalam hun tur zawng zawng hi a awm vek. Lalpa vang ram rawh se. Kan chhungkaw hmalam hun tur hi a awm vek. Chu chi duh chuan vawinia hian mittui tla chungin i tuang u. Kan tuah hi a tiak dawn. Chu chu Pathian thui min kawh hmuh. Chutiang tur chuan vawinia hian tawrh u, kohhran ho te in buatsaih ang u. Chumi tichak zubus tur chuan camping ah lo lut rawh. Camping ah maw? Tian lo kal rawh, hlah inran rawh, thlang rawh, pawm rawh, bawkhup rawh, zangthal rawh. Kan lo ti dawn lo chu ta ka hmanlai i zia a ni ka ti teh ang maw? Hmanlai i zia a ni sound te a hun lai chuan a tha vek ang Pathian a hmang ang. Hei hi kan han sawi sel viau na a a hun lai chuan Lalpan a hmang a ni. Tin, current te off a sound han tih rik bung bung a han intih thaih ang pawh kan ti dawn lo a hun lai chuan a hmang. Mahse khami generation kha a liam tawh. Mi mipui ten khatiang ni lo Pathian thu pawh maw a kaida a formula speaker ten a teaching type ten an rawn sawi tawh. Tun hma ang lo khan a kalphung a dang chho tulh tulh. Chuvang chu tunah pawhin camp ah hian rawn lut rawh u. Khatiang khan kan lo nawr lui dawn lo che u. Tin zahna kawn siamin a mal te te in Hallelujah rawn ti ru tiin kan ti zak dawn lo che u. Paul-a'n ti khan kan sawi a, ti khan in lo ring a, a ti kha ni mai. Lalpa fak ram rawh se. Thu mai maiin inkuang kuah chungin in thar nghal tawp mai dawn ni mai. A awl lutuk, chutah engmah in a thawk dawn lo zui a nia. Chutah kohhran hian camp fee a la siam lo zui a nia. A thlawn vek a nia, hlep hlang a ni mai, hlep hlang. Sa kan ei ngun deuh phei chuan, in tam deuh phei chuan committee hi an pawp deuh ngei ngeiin ka ring a. Ka rawh u, college veng kohhran heng gallery te ka vaia kan khah vek zel theih nan chumi chi tuh tura a kaida a chakna chu la turin camp ah hian kan lut teh ang. Piangthar tur ni lovin piangthar tawh te chumi rinna a man chhuah dana chu camping ah kan inzirtir dawn ni. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan he tun camp te kha kan camp type hi in man lova kan camp a lo lut deuh reng reng rawngbawltu hian ka va han inchhir lo e ka infak emaw ilo ti ang e ka va han inchhir lo e. Heti hian i nia min din tir anga, ban min phar tir anga, Hallelujah min pek tir anga zahna kawnah khatiang khan min thing thit tir anga, khatiang khan councillor te nen kan inchilh anga i piang thar tawh em tih min testimony min zawt anga, khatiang khan councillor naupang te ten min chilh dawn emaw kan ti a, chutiang chu ni reng reng lo zar kawt ho sawi dan nia. Nangni chu. Councillor dang chuan min hrilh char char a, nangni chu Councillor in in ngaithla char char tawp a, a ti a ni. Councillor chu Councilli a ni tur a ni tih kha Councilli zirna chuan a ni a. Councilli-ah Councillor kha kan va chang a ni. Tiang chuan khata kan sawi atang khan thil kan la khawm leh ta a, Pathian kan rawn leh a, sermon tur te a lo chhuak a, kha khan a lo chhang leh a, mimal va tih bik mai lo khan chuvang chuan kan kalphunga hi hria chiang ula chuan aw in va han lut chak dawn. Chuvang chuan chutiang ang rinna ke pen dan tak tak pulpit tlanga sawia rei tur si kha camp ah white board hmangin tikhan kan ziak a kan sawi a, eh, ngaihnawm an ti thei lutuk lo kal ngei ngei ro. A sawm vek cheu ni pi a hahthlak loh maw? Tar te pawh kan sawm vek sa a, tar tan phei chuan a hlu hlei hlei a. Hriat thiam har lutuk ni thum camp atanga ni hnih vel tur beng la ri mum mum tur a edik ho chauhin rawn nawr lut a. A hrethiam tur leh a lawm lawm hma tura kha in rawn lut mang reng reng lo va, a hrethiam har har tura kha in rawn lut lut a, mahse Pathian hi a tha a, Thlarau Thianghlim hian mahni hnenah hla a thawk a, hei an hrethiam ta em em mai, an lawm em em mai a, chuvang chuan tunah hian he chi tuh tura beidawng lova chhung inkhawm kan hmang a ni lo. Chi ka tu a ni chu Pathian thu engtin a ni kan thil tih reng reng hi a tihfiahna a define na a definition maw a sawi a tihfiahna tak tak a kha hre turin vawiinah hian camping ah luh a ngai i tiang u i tiang u tih ringawt kha a tih ngawt thei lova a kaidam an turin a bul thutah har a ngai si a chutiang tur chuan ka rawh u chi nasa zawk a tuh leh zual turin Camp a inut ang uting an insawm a ni. A thu kan sawi tel pan kan za tan mal min sawm sak rawh se.